Aw hei zaninah ghost hunting kan ti ve dawn a nia hei hi request a awm avangin thla hranga awm leh awm loh pawh kan chiang chuang lo a mahse hei request awm avangin hetlai kan khua ram ngaw chin deuh reuh ah hianin fiah ve rawn tih vangin kan fiah ve tawp dawn a thla awm leh awm loh pawh kan hre lo a tunah hian zanlai dar 12 a pel hret a 12 chuan vel a ri lo a chu chu kan han fiah ve tawp dawn a ni a enge thleng tawn kan hre chuang lo a zep loh chuan a hlau ve tho a mahse hei keimah chauh ka nih loh vangin a zia deuh tur a ka ngai a tunah hian kan han kal chhin phawt ang a tlai hmun hi tunhma hmawng lui kan tih thin a ni mai a hmawng lui kan ti thin a hmawng lian tak hi a awm thin a chu chu tunah hian a hmawng tak hi a awm tawh lo a mahse an han kal chhin phawt ang a nge thawm te kan hria em tih te pawh kha an rawn en zui dawn nia nia kan han kal phawt ang e aw hei kan kal mek a ruah te vawiin lamah a sur a tlai tun tlai lamah tun tlaiah pawh khan a sur a hei chirh te a berh khawp mai a kan fimkhur pawh a ngai a hetlai hi in hmana sak tawh a nia sak chhunzawm tawh lo a hei nge thawm a nei thin te an tia mahse keini tak chuan kan la hre lo a a piah hian a hmawng leh awmna laiah an kal chin zel dawn a tuna kan inhmuh kha ram hemi ah ram bul hnaia in awm hi nia ram vek a ni a kan light ken hi duhthu sam vak vak lo deuh nge ni a eng hi duhthu sam vak lo a mahse an kal chhin zel phawt ang a. Chuan kan rawn update zel dawn a ni. Aw hei a nghawng lui kan thleng a ram vek a ni a kal pawh a harsa deuh a nikinah request awm chuan thlan mual te pawh kan la fiah ve tur a ngai ila mahse. Kan fiah ngam angem tih zawk hi a ni a tunah pawh hian zep loh chuanin pahnih chauh kan nih vangin kan hlau a kan hlau ti mai la aw kan hlau ve tho mahse kan intan chhiat chhan lo turah chuan ngai ila mipa in request awm avangin kan fiah tawh a chuvang chuan. Ah fiah tha lo ve a fiah vak lo deuh chu a ni. Kan hmuh tak tak tur. Chu nge sava mi hram chu nge perh pawng nge thereng nge chu thawm chi hriam hria saw saw ta mai saw. Kan torch light ken hi a chhe em a. I awm em? Hetlai hmunah hian thla i awm ve em? Awm mai thei ni. A reh danah hian maw? I awm em? I i awm nge awm lo? I awm anih chuan ka awm lo ti teh. Khita mi khi nge signboard a vang ve? Umm signboard ni lo. Umm thil intar a ni lo. Thil intar chu signboard a ni lo mi? Ni tho a mahse saw chu ih a tar chu hriat loh a nia maw. A hla a hla deuh chin hi kah pa tlat lo a kan light hian. Chule a kai phei zel pawh hlauhawm rul te pawh a awm thei a chuan. Rul rul kan zawng lo a thla kan zawng a. Aw hei a ramhuai ngawr ngawr ka va hlauh tur a ni lo a mahse. Rul te pawh hi hlauhawm ve deuh mai a. Mahse thla kan zawng tho nain. Helai a kawng piah lama hrang an tih tuikhur thlang vel te kha engtin nge i kal ngam dawn em? Kan Ka zui ngam dawn che em? Min zui ngam chuan ka kal ngam a. Kan kal thin anga. Hriat tawngin helai thingkung ding te hi kah la saw sawta tang te sawnin mi a lo chhiat khum thin a ni awm e electric ban bul atang hian kan han en chhin dawn a. I phone flash ka kah ve leh tho teh a thim em mai duh angin a eng tlat lo. I hlau a nih kha. A hei camera hian a chhun tha thei lo. Eng chuang lo Redmi phone hi chu flash hi tha lo. Khatlai ah khan khatlai khan eng nge awm? I awm anih chuan lo che rawh. Che nge che nge che. I awm em? I awm em? I awm chuan awm lo ti rawh u. Dik chiah. I awm chuan ka awm e lo ti rawh u. Lo ti tak tak se kan tlan chhe nasa dawn lutuk. Tih chi loh. Thla kan zawng nain hmuh che chu kan duh chuang miah lo a. I awm leh awm loh chiah kha kan hre duh a ni. I awm anih chuan i awm tih kan hriat theihna turin. Dumde he e a chakah eng. Khawi khaw khawi dumde. Tawsai kah chuan engtin nge eng i hmu a? Off chhin ang a. A bo daih. A bo daih he dumde in ti bo. Ti bo daih. Dumde in ti bo daih. Tunah dar 12 a chan ver tawh tawh a. Umm. Dar khat a ri tep. Ehe. Tlai velah hian zun lo in thin a ni maw? Heu hei chu a thar thlak. Umm. Hei hi ramhuai ho in zu in na ni em? Han fiah han en chiang hin kei chu ka ring tlat hei a ball sep sep ang hian a awm a hei ram ramhuai ho zu in na ni em? Ni mai thei ni. Ka hre lo. Hetlamah hian enge ka hmuh leh hi. Ehe sikhar te. Sikhar ehe. Ramhuai hi chutiangin an lo fel famkim tawp lo mai. Ramhuai hi sikhar a lo ei thin a ni maw? Umm a ni a. Kuhva pek na sarang pawh hmuh tur a awm leh nawlh thin. Ehe kuhva pek na sarang. Thla kan zawng a nga tinge thil tha lo hlir kan hmuh le. Nge awmzia le? Nge awmzia? Nge awmzia? What is the reason? Kan ramhuai zawng hian tobacco lampang thil hi a duh hle a ni hle. Ramhuai ramhuai sikhar ei. Ram ramhuai chu heh. Amte ang deuh chiah an ni. Mahse kan ramhuai kan ramhuai zawn hi a na mai lo. Kan ramhuai zawn hi zuk leh hmuamah hian a fihlim lo nih hi. A chiang reng duh theih thil ah te ngaw rawh a pian lampang chu a kal ngam duh tawh lo. Heti muang changin i awm em? Khatlai khan khalai khan ramhuai i awm em? I awm anih chuan keimah rawn ti rawh. I awm anih chuan i lei lo chhuat teh. Ka chhuah nguar ang a tih kha a thusawi kha a hriat ang. Chu chu in lo hria em? Kei chu engmah ka hre lo. Kei pawh ka hre chuang lo. I thla khatlai hmunah hian thla i awm anih chuan i awm a ni tih chhinchhiahna eng emaw kan hriat theihna turin kan eh i awm a ni tih kan hriat theihna turin thawm lo nei rawh thawm thawm emaw pawh lo nei teh laiking hram dan angin lo hram teh engtin nge laiking engtin nge laiking hi hram thin chu ka hre miah lo a a hram ngai lo laiking eh laiking a hram ngai lo maw ui bo in lo boh teh i awm anih chuan boh eh chu ka hre chiang khawp mai teh i awm em hetlai hmunah hian thla i awm em i awm lo anih chuan ka awm lo lo ti rawh. Kan chhun hnu pawh chhui a ngai kan meizial pawh ka thlauh daih chhun hnu chhui pang hlau chung chung mah ni se helam atang khan kal ngai. Aw rawh aw rawh khaw tlampang kha chu ka kal ngam tawh hlei em. Thla awm loh. Aw rawh. Mahse. Ehe ka light kha tunah khan ka light kha a rawn thim eng thut eng awmzia kha kha ka control a ni miah lo sual thu neihna a ni. Ehe heta tlai hnim hi. A chet dan hi tunah hian thi thaw miah lo mahse a che char char. Hei a bul ami hi an che leh miah lo khi. Che leh miah chung si lo. A che chiah ka kah velah khan a che ka kah velah khan a che a pakhat hei a che leh tawh miah lo. Thil inthup hi chu a awm a ni. Thil inthup. Hetlai vel hi chenchilh tu i awm a nih chuan lo sawi teh ka awm lo ti teh. Mahse mahni leh a inpuang duh lo a nia ka rin dan chuan maw. Hetlai hmunah hian i awm a hetlai hmunah hian i awm a hetlai hmun vel hi i nghak thin a nih chuan thawm lo nei teh eh thawm chu lo nei suh kan duh lo I thawm i neih kha kan duh lo. Kan haw vela kan hriat theih nain hnim lo ti che leh rawh che duh tak tak ang em le. Helai thleng in lo mi kan kal kha. Aw. Let leh mai ang. Mai teh. Helai khan. Helai helai khan. Pasal tha ai zi ka pawn huai cho ngam ani chuan. Khi khi. Enge. Huai cho ngam ani lo chuan nang pawh kan veng pasal tha tho in i cho ve mai dawn mi call out dawn mi. Ram ramhuai kan call out dawn. Um nangman aw. Um. Kei chu ka tel ve lo camera man. Call out. Um. Ramhuai hetlai hmunah hian thla hrang i awm nih chuan i hming lo sawi teh. Um. Kan ngam zawng a ni em? I stage name lo sawi teh. Thli thaw thli thli rawn thaw vawt nghal mawle thli vawt a rawn thaw nghal. Thla hrang. Eh. PC class pawh kan chhiar tir ve ngei ngai. Hei chu. Thla hrang i awm a nih chuan i hming lo sawi teh i stage name kan hre duh. Hetlai hmunah hian i i awm a nih chuan lo sawi rawh. Hming i nei lo nih chuan hming ka nei lo lo ti rawh. Chu chu ngai khawmawi. Kan i hming tur kan lo phuah sak ang che. Kha ka light a rawn ti leh zawk. Ngawi teh thli va na ve nga tinge ha thil ho in che vak mi si lo a. Ehe. Dar khat a ri dawn hnai tawh a, a haw phei lam kan ngaih mai thei a tunah hian hmun hi sawi leh sawi hnu a hmun te a rual rem lo va. Ka la har. Awm a aw. Ram palai le. Vawiin lamah ruah a tla sep sep bawk nen. Lamah deuh han ding in kal a kal lawk ang. Lo awm tlat tlai vel hi. Rawh. Mipa tha thenkhat tam tak kal ngam loh na ania lai hi maw. Zanah chuan tam tak pawh ni loin keimahni hi a kal ngam awm chhun kan la ni. Chu chu ni mai. Kan infakna lam ni lo. Teh hei thli kha thawh nasat teh reng nei khan hetlai hnim ho hi an che leh tawh miah lo hei. A awm thei viau a ni. Nichina in kha. Thawm a awm thin kan tihna kha kan fiah ang. Let phei nga hetlai hmunah chuan a awm lo aniin kan hria a, kan fiah dawn a ni. Let phei nga. Vawiin ramhuai kan zawng hi a date te sawi ve rawh che. Vawiin hi ni engzat nge Monday a ni tih chiah ka hria. Monday a nia chawlhni tuk. Ni ni 21 date ni 21 zanlai dar 12 leh minute 47 a ni. Den riau mai a zep miah loh chuanin kan hlau ve tho a. Camera video vel hi kan en let hunah thla ang deuh kan hmu let thut te nih chuan kan fiah zui zel kher lo mai thei a ni. Kal pawh kan kal tawh lo mai thei. Mahse chhunah chuan kan kal ngam. Chhunah chuan hlauh kan nei lo. Chhunah chuan kan kal ngam. Hetlai tlai vel tak hi chu a ngaw lutuk tawh lo a a hlauhawm chin a ni tawh lo a helai a pawng dan hi mi an phum na te pawh hi anga lei vung pawng dan hi mahse an phum lo an phum lo an phum lo ang chuan chu thlan mual a ni lo mahse vawk vel chu ar vel chu an phum ve mai thei vawk thi te ar thi te eng vel chu nia mahse tlai chin chu tlem in a hlauhawm vak tawh lo a. kawng leh chin tui awm lo hianin upawk per tur te hi hmuh tur an awm leh zeuh a hei hi a hlauhawmna ti chiangtu kan ti thei ang. Saw sawtlaiah sawn in kha a awm a. Fai pawh fai ang reng chiau. Hetlai in hi engvanga ram china awm ringawt nge a nih tih hi kan hrethiam lo a. A satu ten an sa pum lek lek hman a, an sa pum lo deuh a nimahsela an sa chhunzawm duh ta miah lo a hei hi eng nge chhan ni ang a chhan hi kan hre bik lo a tin an chawl ta vang vang a an chawl ta vang vang a tlai hi tlai hi an chawl ta vang vang a tihian tihian tala hian an kalh hmiah a tihian tala hian an kalh hmiah a chuan tan kawngkhar hi hei tan kawngkhar awm reng si tah hian kawngkhar chhia pakhat hi an dah a hei hi eng nge chhan kan hre lo a chhung lampang hi an en chhin ang a saw a ruak huai a chuan an sak lai hian thil an dah tawp a tuma tlawh pawh loh umm chuan saw an tukverh te pawh saw i hmu thei ang a tichuan an kalh vek tawp mai a chu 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 enge enge a kha nge thereng chuan a sawn sak zawh loh sawn enge tiang sawn an dah tawp tawp hlawm a. Zanin kan thlahrang fiah chu a inlar duh lo khawp a inlar duh lo a nih hi mahse ni dangah fiah tur dang thla awm tak tak na a awm a nih chuan kan inngaihtuah tha anga kan fiah tak tak mai thei a ni. A dawt leh ah chuan thlanmual tih kan lo tum anga ti rawh le. Thlanmual umm kan tum chiang sa. Lockdown zawh velah thlanmual kan fiah ang. Awle hei hei tikhan zanin kan thlahrang zawng chu kan lo duh tawk ni ta mai sela engmah han rinhlelh ngai leh hlauh awm tur ang chi kha kan hre lo a chuvang chuan kan duh tawk ni mai sela naktuk lamah tichuan video lo dah chhuah kan tum ang a chuan ni dang zelah fiah ngai emaw tiang en ngai awm nih chuan kan lo en leh ang a kan lo fiah leh ang a tiang thla hrang zawn hi tunlaiah a lar riau mai a kan khua velah thla an awm ve takin kan tia kan han zawng ve a nia mahse hei kan khua hian kan veng velah hian thla thla hrang hi an awm ve lo a nih dawn hi an awm ve lo a niang tih chu a tawp a tuna kan rin theih chin a ni e aw ka ti zawng ka ni se in lo like anga in lo subscribe ve theuh dawn nia mang tha vek ule.